tlang vekem vo in hi Corpus Christi ni ani a chumi omzia chu iswathisin le taksa chompuina ni champha I kumtin hianin an hmang thina chuanin chu I carpet hemi kemani venga hianin a center chung motor polu ngai lo hei jemane na kan tlai kan leng kwal za na khalai hmuna khanin I carpet ang deuh chi hi ti hianin an pha an chei thin ta ni chu ka en pui don chewa ma se carpet ang ema carpet kan ti mai ma se carpet ani lawa I chhuata khanin leya khanin pangpar dip thil dip mang khanin color sang mang khanin I carpet ang deuh hianin I thil lem om zanei deuh kha anda ta ni chuanin in khom na hun serte a om ve bok ta chu kan lu thei donim ka shelawa ka try anga I kan lu thei lo chuanin kan lu thei lo ani maya jema pi hi zaipol a po atel ve a zaipol member ani a jema pi po achai ve dona ma se covid awang hianin kan lut ve thengem ka shelawa ka lo try chinanga chuanin ma ba ka I mi kholaya an tam em a abai thak ve dewa naw nen kan ni box si a chuanin engpo chu ni se I chu ka lo huang cheu ready kalu hai oh yeah Mama is enjoying nakaroi nakal ve du mi nakara Wait, Mama. Come with me kalang va en chinang carpet ang deu kalo I chumi in pha chu ka mu pui cheu nga chan jema pi zai en phet ka tumanga ka en thailo cha mi lo ngai dam don ya
chuanin thil kan hmuh lo kang cheu kan hawng tawh dawna kan hawng san tawh mai ang jema pi te chun la zai tuia hetiang hi kan veng chung kong phei zong zong a hianin in pawnah hianin I hetiang pot hi a in hung phei vek ani hei khoimolai te te hian mo chuanin heng ho hi mi malina anda ani lava hei hi akhwa a aveng hemi municipal council ina anda anita tiang hi an thak deuh renga achangin pangpar moi deuh te anda thina ma se tun season hi hei olive kung hi I a bonsai ang deuh taipin mo hemi olive kung ang hi tun tum chu anda deuh vek ani hei isa thinlung kan tiang khamo chu kalau hmu ve mai mai cheu kong sira hianin tian dor kong kapon anga hian om phei vek a slai mi so an nei nal khop mai a surin ania so an mani da ni ta mani ina da du chana da thei ta ma se so pot thla om phei so mo hetiang ang pot dum anga om to phot hi chu municipal council in anda anita municipal council hianin aveng chung hi a en kol ni em ta chawana ana ni khi jamai ka reng mai ni chuanin ha si hetiang ang lung hi mo hemi chhuat hi ending e ka ti ang tu kho chung zong ang hi Italy chu te ha lung te hi pha ve kan ta lung pher hi tanin pakhat po hi achha chuanin hemi alung akiu pakhat po hi achha chuanin I an siam thanga zong ta I kho chung an en kol ne khop mai tikha kalau hmu cheu thati zong kha ka hmu thei vo india kalau hmu thei cheu chu ni shi mai sela in lo en awangin kaloma min lo subscribe min lo like le comment china wangin lom thu ka shil bok chewa rong bola hun to a atlai to lu to ka jema ril tram to khati zong kha vo india kan fangkwal thei chu ni mai ro si bye bye vek u